Hei tawngtaina Champhai leh Aizawl leh Champhai ka tihna khan thingpui dawr velah khan kan chawl zo chiah a chuan hetah hian scooty hian kan kal dawn a ni Champhai kan pafa in kan pafa hlawmin helai vel hi tawngtaina kha a nia. Kinah ka rawn la leh zel ang. Philistine lukhum lukhum a thlawk a hei sai tual thlen hma deuhah hianin zin a lu chhar sak a ni hei hian hei hian a lukhum a ti thlawk a chuan hei sai tual kan lut tep a a zin vei vak an tam lutuk a khi lai chhak lawk khi nia tawh a sai tual chu nakinah ka rawn la zel ang umm hei hi kan pathum hian kan chho a kan pafa ho hian a khai ka mawng an ti der tawh mai a umm tluang takin kan thleng em turah ngai ila muang changin kan han chho leng e. A hma nge hnung i tlun dawn? Hma ah ka chuang ta dawn. Duh duh na hi chuang kual vel. A u saw min rap tir ve duh lo a a nin awm lutuk a. Ni rap pha lo niang chu. Rap pha e. Min rap tir duh hlei nem ka khruk sa bal ang ber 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 ti zel alawm. Oi a sil leh hle dawn. Chiah. Kawng kha la chho rawh le chana. Keimahni pathum pawh kha background ah rawn ti. Le Duhang a kal mek a. Saipual khaw chhung kan thlen tep a ka mawng te hi a kham vek tawh. Tunah hian dar Aw helai kawng khi a bike kawng kual a ni deuh a la rawh la rawh ka ti a ka rawn la dawn a ni han mi te hi an lo chawl a thlam thlamah hian thlam hi tunlaiah chuan a vang tawh lutuk a khi hnungah champhai khi chu kal chiah. Đấy kan chawl ve dawn ni. Aw kan dang. Welcome to my guys. So today we are going to Champhai for a trip for a very very long time, like one month. And we're gonna spend my uncle wedding. I mean, we're gonna go to my uncle wedding, which is Lai hi a tla chu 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 ka lo la ni chu. Hei hi Champhai road a nia lai hi ah ngopa lampang khu heti hian nia ngopa lampang hi lai vel hi lo kual mawl mawi em em mai a ngopa lampang atanga rawn kal leh Champhai road hi inpawh chiah ti hian hei ngopa lam atanga rawn kal an nia tan Champhai road a ni ta chiah a ni hei hi helai kual vel hi kan la ang e. Lai hi zau khawp mai a mawi khawp mai a saw lampang kha champhai panna a nia he lampang hi Aizawl road lampang kha a nia hetah hian ngopa ti hian umm he lampang hi ngopa a ni ta a kawng lah hi an siam thar tha em em mai si a chu chu ka rawn vlog zawk a ni umm champhai lamah kal ve kan tum ang a hei kan han chawl a thla te kan han la a nih hi umm. Nakinah ka rawn vlog leh ang. Aw hei Lizzy pawn ka fanu pawn rawn khalh ve leh mai bawk sia ka scooty a buaithlak hle mai hei. An unau a inphur dawn a ni. Lai zau nuam ropui mai si a hei ti hian ngopa lampang road kha a ni khu kawng a tha em em mai a ni hei zawl zau pang per ah hian awle umm thleng thei hram e awle awle hei khawzawl phai chu kan thleng ve leh ta hei I love Mizoram tih te lo awm a umm heng phai vel kha a ni ta a a lo hmuh dawn cheu a ni. Aw hei a ro khawp mai a hei ruah tui la tla si lo a khaw ro lai tak a ni umm he khai helai khawzawl phai phei hi kawngpui a nuam bawk a hei nuam khawp mai. Chu chu ka rawn vlog ve leh zuai zuai khi ka fanu pawh a englo khawp mai aw. He khai hetiang a rawn vlog vlog zuai zuai a ni umm khi lam hi phai phei ni bawk a hei ka fate pahnih an mawng a kham lutuk a aw an chawlhpui lawk a nih hi umm. Lalsangliana kan thianpa te vawiin dar khatah hianin an englo dawn a insuih thatna te inneih na te kan hmang dawn a hei thiante pahnih an awm a hei arke te pawh an nia hei nuam dawn khawp mai a umm hei a han aw aw e aw hei u ruata hei hi enge an thut enge an thing thinna tur lo keng tu tur kha ania. Enge pi lawm i kha khami kha keng tu tur ani a nia hei Ruata hi chuan hei Pu Ngunlian chunga hei Pu Ngunlian chunga ah vawiin hi a rawn tlan vang vang a ni aw khu lampang bialtu L A D C bialtu kha ania chuvang chuanin hei thianpa lah hi helai Vengsang lampang helai Zokawng chho piah chu lampang saw V C aw thlai tui nei siam chhuak tu kha ni bawk a aw e khai lo awm tlang e hei kan biakin pawh a khai inkhawm lohna pawh rei ve tawh hle mai hei ngawi rawh kum kum 15 dawn ni anga ni e. Sang leh te camera te in daih na ania rei lo te chu kan cover ve zuai zuai ania. Ke Lalsangliana leh Lalbiakdiki te, tunah hian in pahnihin ka hrilh a che u. Lang lo tura thu ruk engmah awm lo va, hriat lo tura zep ruk pawh engmah awm hek lo, Lal Isuan a ti a. Nikin nia emaw, eng hunah emaw thil engmah ka hre lo. Hmeichhia in lo sawi ve sela, kei Lalbiakdiki leh Ke Lalsangliana hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah ka hre lo. Ale, mipa in i lo chhang sela. Nang Ke Lalsangliana Pathian hmingin ka zawt a che. He mi Lal. Hei hi a rawn thu ve hlawlh a chuvang chuanin ih khutah a chhuk thla tawh maw ka tia a chhuk ṭi zo tawh maw ka tia chuvang chuanin ka bulah a rawn thu hlawlh a ah eng nge sawi tur i nei Buai ania Changte photography khami kha ani ta a chuan khawmaw engti maw chuan Buai hi ai ka thianpa aw ka thianpa liau liau ani chuanin tu nupui nge A hit chho dawn a thu min rut a thu min rut chuan ka fanu upa ber pawh kum 19 in rual chho. Ka in ngaizawng rual chho. Aw i in rual chho a ni maw? Aw a lawm awm e. Kal rawh la cham. Kal rawh. Sang deuh ah. Aw hei umm an va mawi ve le aw he khai mawi hle mai. Youtuber kan che nih hi chuan monu leh mo englo te pawh ni sengin hei. Hei mopa thianpa hi khaw maw haw luk teh a aha. Krista pasal tha the one heta hi the two hei hi the very da the very very da kha kha i vlog zel angai khawnge da zeuh zeuh kha he lampang pawh i vlog rawh heta hi nu ber pawh a la nasa khawp mai khawnge nu ber chu khawnge nu ber chu hei hei heta hi a hnung chiah kan chang. Oi, nu ber hi ka hai alawm. A kan la a lam mek a. I han lut chho lawk teh. Kan lut chho lawk ang he tlangah hian ka u te ho. Lalnui te ho. Ka u te ka ni ka pi te ho heta hi ka siam te a heta hi. Ka zen leh unau te. Hei hi awm te. Hetamah hian kan englo aw hei hetamah nu ho pawl nu ho pawl sawtah sawn naute ho an thu a. Heta hi Vawitei te an awm a le lo hawi ru le lo hawi rawh lo hawi rawh. Ka photography teh mai le na deuh in tia min hnai deuh ah aw hnai deuh ah a sang zawng in aw in ngawr a nalh duh phian a nia. A he deuh ten aw. Aw hei Sangliana te ho an nupa in hian comment ve lawk teh tikhan in sawi rawh Nge eng ho nge aw hei an hna ai owner te hei thian te aw kan thian te an ni a eh lal ke Lalsangliana a ni a ih a thianpa hi Zonunthara a ni a Mera tiin kan ti thin a Krista pasal tha tun hmain chuan Monu te ih kan ni lo thin pakhat hming a tha leh nia Monu hi BD Monu hi BD ti a chuan a thian hi hei kan thianpa Marcia bial hlui a ni a hei khan lak pui a khan lak a hei mopa mopa chu nia hei saw saw mopa thianpa chuan enge lo ding lawk rawh kan kawm dawn che chuan hei mopa thianpa leh khan kawm angai enge zawh zawh duh i neih enge zanin lam khaw nge in aw ka la hre lo a ka la hre lo a ngate nge Mopa thianpa hianin a buk a buk lawk nang e i nge i kal daih i nge khati ngai ti mopa ber ngawi rawh ngawi rawh mopa hi a ke a ke hi bai tlat oi tah hian kawm ang ding rawh chuanin enge vawiin tlaiah Lalmer enge vawiin tlaiah eng sang nge kan nei dawn a ropui dawn a lo awm e awle hei mopa hi he lampang a ke nuam lo tlat mai a a duh tawk phawt mai ang a hei mo hruai turin an kal dawn a hei vala motor a nia come on. Bawihte lo uai ve lawk teh umm ama car a nia tah hianin hmuh dawn a umm aw aw lang a a lang ngei ngei ang diki tah tah hian tah hian a chuan theih in aw ai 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 a eh a inti nu tawh a nia umm rawh kan phur thla ve ang chu bawihte. Aw saw saw loh chuan hei RSP tih pawh saw maw kan hruai chho dawn a a hnung berah pawh kal la pawi lo chuanin hei hi a nu hei hei hetah pawh hian a chuan thei vek a ni aw tikhan hei mopa pawh a a khai a bai ve deuh bawk sia kan khawngaih ve deuh nga nih hi e u dingtea hei u dingtea ka u em em aw. A khai a. Nia. Lung in ti leng hle. Ka bil a tia hei hun lo lit e hei thianpa nen a kar a karin ahh Sangliana te englo ho kan han thlah thla a chuanin hei kan han side rem anga helai mau hruai tur ho kan phur chho ve reng a chu chu kan in side rem lawk ang a hei valte pawh a rawn inpe em em a lawm umm nakinah ka rawn vlog leh zuai zuai ang ropui khawp mai a ropui khawp mai enge sawi dui nei sawi duh ka nei hrih lo nei hrih lo maw ka la ka la tawng thei lo tawng thei lo awle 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 umm tikhan a in tan lawk ang a hei kan phur thla tawh a midang ho kan hnungah an rawn la in zui duah duah a. Ah. Pawhin ni lo maw le. Lo awm khawp mai. Um, kei chu ka rawn vlog zuai zuai dawn. Tlem te te. Um. Ka rawn zawm leh ang. Thlir vek ani. Ah. Buangpui u nia. Hei. Um. Hei. My friend ani bawk a. Mara chu a sam hi lo va tuak nasa ve bawihte. Tar tawh a ni hi. Tar ve leh tlat. Khawmawi i sam nang pawh i bek zawk zawk a ka tuak vek a khati khan lo deuh ve suh a i sam zawk zawk kha i te i tuak ve ania. Rui vak chu buai thlak mai. Engtin My nge friend, khulai my mi chu? friend. My friend nge i sam hi va tuak nasa ve. Kan tar tawh anih hi. Bethel-ah Bethel-ah Sangliana BD kan hruai a hei hi Amara chu kan kal hma lutuk ngam lo a Amara chu hei lungai suh kan chho anga kan chho ngai hrem lo tawng lo ula kan teng lo dawn nia engtin mawi tih duh duh tawkin lo vlog mai mai rawh se a lang dawn ni aw a lang dawn a lang dawn ni aw youtube ah a lang dawn ni aw subscriber a nei tlem em em a hlauhawm nia a hlauhawm lo maw anih chuan hlau lo va lawmin lawmin lo hmu ngei rawh se Hei Lalsangliana Lalsangliana hei bute an an te boi te han la te hei te eh ai ka la mek e siat lo hmel khawp mai a mahse in champhai kawng hi chhe em a tlema kan kan in sawi mai thei a chhe lai a chhe Vente bye Aw hei u rema te ho te ania ah e hei ka unaupa min hria em min hria em hei ka unaupa anih hi hei thin ho te pawh hei Sangliana te an englo a chawn ei luai luai a hei hei u Sena. U Sen aw kan vlog ve lawk nge ah thian te ho nen kan han awm tlang chu eh kan in reunion ve a ka tia thu awih leh hmel tawh sin a ni maw ah chhungkua ai awm ka rawn kal U Sen lah Khi u nui te ho te u rem te ho te an nia aw ka tih ve ngai lo hepa pawh hi hepa pawh hi ngaw rawh action. In pa hi an tet laiin a tukvah ka beng tawh. Kan hre tawh kan hre tawh lo. Tawngtai laia men avangin a tukvah ka beng. Hei unui te ho te urema te ho te ania hei Sanglian te chu thianpa thianpa te ho chu en teu e khai lawmpui tu an ngah khawp mai e Zorina. Hei hei mi hmel tha lutuk ania tun hma atangin. Nizan nizan ah chuan ka han video ve dawn nih hi Hun thar ah tho mai lo awm. Hun thar ah ka awm lo. Khat ka rawn chhuk phak. Aw hei Mera te ho te Sangliana englo ah an inneih chawhlui vel a nia a an tam khawp mai a chuanin umm hei ka u te ho te an nia hei ah hei ihh mopa thianpa a nia. Ti maw? Jerry a bawl vek a nih kha. Ang tui ve ta. Thathara ka chhuk thang. Ni nga ka la. Rawn chho khat ve e. Nia. Theina. A dik ve tho. A chhuk a awm lo em e. Mahse i khawng muang deuh hrat. Hei thiante thiante ho an awm a hei hi a hmasa ber hi ehh Chamte photography ti lampangah thiante tan a inpe zo em em mai a ni chuan next chu RS a nia thiante tan inpe zo em em a ni bawk a chuanin pakhat kha lo hawi leh rawh se thiante tan inpe zo lo em em a nia. Saw saw pet khu khu ve luih luih a nia a thul lo teh e zawh a va buai thlak thin chuan thiapa aw hei ka thiante pahnih tak takin fiamthu lovin a fiamthu hi englo a hei Lalsangliana englo ah. An englo a chuanin hei hi youtube ah in rawn en ngei ngei ngai a ni hei eng nge sawi ding daih lo subscribe ru chu chu ngei ngei pui a ngai like comment pawh.